chỉ bay lệ với cô lệ tuần trước mà chuan thriller film muốn nôm tắc mai carve ti kan thiar ho don ani movie bulletin na chuan mun fian real taka Mallory chuan akara khal meka alan dan chuan kar khat nu loka pasal ni mai turani au naw nu teina a pasal ni na turvel boy pui tura khopui chwa sanani kar khat nu loka pasal nei turani ti arin theilo wang chuan alim em lem lawa akal konga chuan au naw nu elanen in biain ela chuan Mallory in pasal nei tur chu amangai takme vem ti achian ma chu pen ticket alak lo tur tho lo shila Mallory chuan alim tak zet tho chu himder chung chuan lo shilin phone da ta a engwanga chu tianga omnge ni ti po ama nge chuan in she thiam lo hle a kongre taka tlan lai chuan pumpet lama kal chu tum ta a Denver khochunga tlan lutin akal tumna then wat chu aduani atlan laklo lai chuan a motor chu chhia in a thei top chuan in siam that an tum ve a thei top pa siam that ve an tum po chuan omzia om theilo ani omna fal em awang chuan signal engma nei lawa tranpui tu po ko theilo soda inan tum chuan ron phu chuakin akor chu ti hu ta veka akar nunglama in thla ka tum lai chuan mi pakhat ron lang thutin chupa chu Christian ani a chupa chuan thil omzia ti zotin chutia nula ama har satna tok chalo khongaya tranpui tum tangala wani thak takin chupa chuan motor siam lo thiam khop mai thataka siam that sakin Mallory pon lom thote shila atlan san le ta a enga tinge aphur ve ngal mai lo te point lo ti ru mai theya chu cha chu Mallory poina ngai twani chupa chu kya kalani ringin akar siam that sak bok nen Mallory chuan lom thu soinan phur ve atum ta a an pani chuan an tumram chun pan nun ta ni Christiana chu ngoi mai thei chi ni lo ti langin atong tui chhotanin Mallory ti hlim chu tum hle ni na langa chumi nuwa chuan thil moi lo tak tak soi chowin he pa chu achiang lo mangi o kan ti ang chi khan atong chhota ni chumi nuwa chuan anin ton dan vel chu khwa nu rem ruwa ta te arin lu chhota vela Mallory ning to lutuk chuan akara tanga chuk tur chuan ati taringota mase Christiana chu thoi thei tak alo ni melem lo chutia no chwale mai tur chuan ron chuang tat lawani chemte la chuakin Mallory chu vo tamaya Mallory chuan du than tur nei lovin motor chu khalta zela nunna chan lawa chupa da bodan chu angai to ngai ta ni Christiana chuan seat belt reng lo ti mu in chak tak chuan tan ta thuta kongkwala chuan an tan niam ta a ni khwan han shat le chuan Mallory chu letlingin alowin khaya chwa mai an tum chuan ke chu lo tang kata achi son mai thei ta tlat lo Christiana chuan seat belt shen lo wang chuan sot chhuakin pona ni khoshelovin a oma Mallory ai chuan an lo hlek ani hmel ti chiang tur chuan aron tho chhuak le ta a Mallory chu aron pan ta ngala Mallory kele lamta nga mu chuan ama in la chhuak turin ashila thi tur chuan akal santani Mallory tan chuan tranpui tu au chau chu ti theya neya abul loka chuan luya te alang zana lo ni chuan tuma tranpui tun lo lang lawa au ngai ringin omin khwala chu vot tul le ngal adin mun po chi so thle ni kara chuan athom no chen khat chu mu chuakin a hata a wani thak takin akar battery chu tle malo la hlau mai akar ti lumna chu onin ain ti lum ta a khowot chau chu boina ni lo ram noi re takachanga ram salom tak po anom ngei don ni na langa akar light chu ti engin ram sachin khacho not bo theita a wani thak takin azan khatna chu mangzo theita ni chwa tran dona chuan atan ngai la tang rengin e tur engma nei lo ba ka tuipo tem te chaw nei to ni chumini chumang liamin chunula khong ai thak tak chuan tranpui tu tur tu ma ala nei chuang lo atuk zinga lo ni chuan
akara chuan a letlinga la tangin beisina engma nei to lo ni adin mun chu a chezwal savin chuti lai chuan Christiana chu lo lang le in a hlimin a hrisel mel ba ka alungoi ni ti a mela chuan a lang theya maluri lo om dan chu ron nui zat le in aril ro ti buainan a mu lai te chuan thil a in aron in vela khwanu rim ruat makzia chu fiam tho pain ron soibok thut pa chuan cabin pakhat a mu thu le chuta cheng te chu anom lo lai ani thu aron suya maluri chuan zan khat po adai don to lo ring chung chuan akal san le ta ni maluri chuan tranpui turin angen zui lom loma azan thumna chuan khwa thim le a avane siamina kara chuan lai tara chara ama tilum turle aumna ti enan mei an chema rilo te nuwa amuthil nu chuan ataksa a sazu ten ron boma wang chuan a har le ta a thinrim chuan sazu te chu a that ta ni sazu ho local chu atan chuan thil thazo kalo ni achan chu eitor nei pha tak wang ani atuk zinga chuan a phone ri chuan ti harin adin muna chuan thil lo mumber ani hial ome aril ruwa chuan be seina porun omle a ti chuan a phone call chu a chan ma chuan Christiana chu ron lang le in rang takina phone chu athuk ru ngala Christiana chuan a cabin omna nei to te an lo le tle to thule anni ho zong zong chu an waya cabina akal nan thu soya mi lo omani lo thule a tran pui tur thu te chu a thil le a Christiana chuan ama sabera a phone thu ruk chu mu in alak sakle ngal mak bok ti chuan ara thing zaina chu pein malari chuan kongka zai hon theilo tur thu alo shila Christiana chuan kongka zaina ta na pe kanilawa ake zaina ta na ani thu lo shilin malari chuan thi wata do lo chuan ake chu zaibung mai turin alo shila ti chuan a kalsan le tamaya malari chuan Christiana soyanga ti an tum chuan angam ngang lawa a thinrim chu a aw vak vaka zan lo ni le in malari tuin chu a hal to hle a pathianin adil na lo siange ni ruwa na sataka ron surin tuin turani phale ta a radio chu onin ruwa surna sa chuan kongpuya chim ti le kongpui pa ngai zo lawa pumpet lama mi ten an zo thu chuan ron puang ta a relo te a motor ron dinging rin lo takin Christiana bokalo ni le ta alo kal nai chuan malori chuan sajuthi te chu insulin alo thider ta a ke tana tumlai thianga lana lo tumani en chian tuma Christiana lo kal nai chuan malori chuan in lo vitin a motor cha bi chu chu sakta a kara lok saknuwa amu theilo tur chuan a vombo sakta ni alo tumlo ka nge chuan Christiana car ding en chang tur chuan mi an ron ding ta nge ya police officer lo ni in car atanga ron chwa chuan thei topin malori chuan alo awa rasurna sate ma wang chuan awo cho sha theilo Christiana chu fel takalem changin khochia chuan to swala to tir thole cabin nai bira roi tur chuan alo nge na malari chu thei to pinaw ma se to mana o chon she theilo chu tianga omring chuan re dai don lo ti in chain dam chuak to lo tura ai ngai tamia amaya Christiana thu soi chu she chuakin tumru na thara ron nei le ta a ke chu tana tum ta ni an zai pem lek ti chuan tuilianin akar chu ron lenin akar kongka chu aronin ti honga azalen theita ni damdoilam tranpuina mamo rualin chulai hmuna tanga chhuwa wat chu amamo boxi luikama chuan kalzelin laloteya cabin om chu amuta mishingau thom shain rang takin inlam chu pana manmo taka kallai chuan atiang hol chuan savum thang hol perin Christianan cabin chungchanga shilkha shi chuak ta zuka Christiana chu cabina aum ngei ring chung chuan cabin lam chu panta Christianan police officer
ama tranpui to thatlai chu awa muta ni in nei tu te fanu keiti chu loman betin thom dim tak chuan kebina chuan luta a in nei tu te po athat vek ti chu wa mutamaya police officer silai chu lain chu nula a shen be mek chu chan chwa atum ta a Christianan police pa kor chu alo hachin vela anu dewa Christiana alampana local thom chu shain alo birua police pa silai chuan lotin ringin Christiana tin pa chuan ka tur tho chu shilta a Christiana chuan ron be thutin Mallory chuan Katie chu tlan che turina shila rei takin bein atopa chuan atan chuak theita shama Christianan Mallory azon kwalai chuan Mallory chuan ron be thutin cabin chong ni na bathara tang chuan anam thlata ni atlak pa chuan sawom thanga ake chu okin Mallory te po Katie nen zuchukin chemte an pe a ama du thlantur ape kangchia khan du thlantur pe ve in khwanu rem ruat te chu shilta a Christiana thu soidik ziale anvoi khatin muna chu tiang tu reng ani arin tho te chu shil ve ni film top dona chuan na tak tuarin Christiana chu omin Mallory thu soite chu ngai to chunzoma Mallory le Katie po kongpui lampanin tranpui tu zong turin an kaldun ta a ti chuan movie chu lo top zui ta ni